RemPham'Ly YouTube channel thlir tu te chibei levek u. The Golden Boy episode 16 to 18 recap ithlir me kani. Seyran le ferit chu apai na kalin. Seyranin a uwa biak hlan chuan ferit le kazim chu anlo ti tia. Kazim chuan fanei chungchang ngot mei chu soin. Ferit chuan aning ril ru to hle. Suna chu ron chuakin. Ferit chu chibei ron buka. Ferit chuan Seyran kan ngei ven lo ka nge tiin. Nupui chuan anin mufala. Seyran chuan thil engkim ka shil vek tiin. Ferit chuan eng chungchang bera ati. Seyran chuan I chungchang engkim. Ka soyangai tatalom ani lau chuan ka u hian min ring to ngai lawang atia. Yusuf chu ka ui na lau buai puyang ati. Ferit chuan ati fel tura ni rengalom. Abuai na cho chua wanga ni hi hetianga kan atia. Seyran chuan chutia u soi chu angai thei bik lo. Ferit bula chuan khoya emo ka u hi ka chua har puyanga ariru to lutuk te po azia ve mayanga tia. Ferit chuan chua pui chu remti. Ruma chang chuan chuakin kazima bula chuan Seyran le a u len thoven puya chua pui chu dila. Pi hataki chuan a lo remti lo ngal. Ferit chuan kazima beng ver zong takin chutia min ring tok lawani te chuan Seyran chu ama in a local photo don nia antep lama in ho huna po ama in ronjin sela chutia min ring lawani ro chuan tin thiam tak chuan a han soya kazim chu lawin rol ngal vatin chala in nia in leng ve turania lom kani hi chuan angai tua wang zo kania kal rau alo tingal vat pu halis chuan tuipui chu thlirin angai tuana chu akal thui hlea anau panlai chanchin te chu soin tuipui rim hi voyeng zange kala sha tangati katar towa ka thu hi ka chung te hian an zom to lawani anma ni chau hi anin ngei towa hadam taka omve to hi ka du ni atia latif chuan athia mangtok chuan a hnem gulian le ifakat chu ti tin ifakat chuan Susan chu mo tuma gulian chuan muri lo tur chuan ati ala chawa handam deuh se engkim chu thale mayang atia ifakat chuan thilom da na chang hian engtin nge engkim chu tha se iti ati deuh fok asuman fanei thei lo tur thuwa ifakat ngei dan hi gulian hian apom ve lo maunu pani te hi thunei tu zok ni anin chu ani melviau gulian chuan ini na hi shero Kamaunu wania kafa te chunga hian lawin rol su atia pi hataki chu inlenga som tumin akol zui ifakat chuan achul ka ti huna chuan ka somang alo tia chuti lai tak chuan hali su ron lut an pani chuan hawin khatianga in bia kha in ti oma moya ni em ati changat ifakat chuan naktu ka thlasik cho tura ron thlendo na wangin chialo hawan buai do na in leng nei thei kan ni lo atia gulian chuan antep kan zin khan pi hataki hi min buai pui tu berania ahun kan son la zelani chuan thilmoi ni lawang alo ti ve pu ber chuan gulian thu zok chu remti ifakat le gulian inkar hi a che chho viau don ni na lang Seyran te u nau chu ferit hau chuan an chuak ta suna chuan kanu local ve se chuan anuam ngo tangatia Seyran chuan I chua arem ti ringot po hi amakati atia ferit chuan in ti thei takin ipare ruthak tir hi chu thil harani lo alo tia suna phone chu rin ferit chuan alo ngei ven tinge I chan lo alo tia suna chuan lam chu siamin aron phone tu chu Yusuf ania Seyran nen in mutura anrua manawangin an film khur ve hle ferit chuan thil dang angai tua thut anin nei ma a Seyranin pasal nei nilawin thil tum dang te po ka nei ve thawasin ti a soi chu angai tua leta Seyran bula chuan in kaldu na chuan kawadang cheu ke chuan ti tu dang ka neia ati Seyran chuan pelen chu min lo biang ngal don nia ati deuh khera chaukalam chu lo langin latif chuan kan mau nu nau pangber chung te an lo leng do na in bua sei chara u ati asiam tu nu chu lom lo hle in sal chorin min chorani atia
chu thila soi lai chuan latif chuan a lo shefu e siam tu chu khak deuh hlakin aril ru chu na hlea sultan te nupa chuan an hnema pelin ina ferit chu vakal angai tuana chuan Seyran ringot chu om tatlat Seyran chuan Yusuf a hmu a ring ru abidin chu biain Seyran en thlatur chuan ati cafe a Seyran te u naw chuan Yusuf chu an lo nga ka suna chuan Yusuf chu nizana teksin avashil fia to thova ama zok chuan alo bele meidon mi atia Seyran chuan keima nge in mai chana ka shil lo chuan a oi chuang lawang atia Yusuf chu ron thleng zui Seyran chu abial nu ang me chuan a ron bia ngei dam te chu dil khaminia tlanbo adu lo chan chu ala lo thon wanga ni atia idu tak tak ani te chuan nangma poni tlanbo thei thawalom tuna chuan kan pani hian tlanbo mayang atia Seyran chu nui top tuna hian pasal nei lai i be mek to ti shala du na cheka nei to lo i doi zepna wang khan ngei dam mi di langai shan lo minrin zo lo khan engkima to vek to tin kal chu tuma abidin chu ron thleng thutin Yusuf nen chuan anin chang por Seyran chuan abidin chu chwa puin an kal zui kara an chuan lai chuan Seyran chuan in sum harati hle tlan bau hial po huama alo mangai ve chin kha ani miawa chu zongzong ai chuan ferit chuan Yusuf a hmu ti aman chuak sia ferit a hmu chu a she hle suna chuan anaw chu hnemin chatakin an soi fel mayang kuta thlak che ani chuan min shil ngal donia ati ferit chu kaltumin pelin chuan adang idudu huna lo kalin chan ommu mal lovin ikal zui le zia itan hian engchia nge kalani ti in ferit kal chu rem ti lo tlat ferit po chu a ho mai lova Seyran ten inan thlen le ma chuan abidin bula Yusuf a hmu thu ze pui tur chuan a nge na abidin chuan a chang lo inan lu hnu chuan gulian te lo ti ti chu avapan ve asuman chuan na tho adu thu chu lo soi an ti ti lai chuan Seyran chuan sana chu enin angai tua na chu phim theilo a hun kal to chu lo langin no pangte ani lai khan apa chi chu khoi chhia in ati chata apa nun rong le fanu te ku thlak fo chin tu chuan a fanu chu a soi sa le nge don ani tia in sha sana chu en ranin apa lo ho hun tur chuan aril ru chu mol khat vekin a u chuan anaw bula chuan ka siam zo ma a kapa lo thlen man chuan kati angin ka soi mei don nia ati anno panlaya changa apa thu an zom lo chuan vuak twar fo chin an ni na chuan an puitlin nu thlengin Seyran nuna chuan lo thon na le chi ai ma na a pha ani suna chuan ron kolin Seyran chuan ferit lo la ho lo thu chu soin a u chuan engpo soi se dem tur che in a thiam bik lo tin anaw chu fuya chumi hnu chuan Yusuf chuan ron kolin Seyran chu thin rim hle minron bele to su kanin kar hi a to fel to atia ferit chu ron thleng gulian chuan inupui kalsanin pelin iwa mule emni alotia ferit chuan nupui kanaya wangin kanuna danglam lawang minti ni lom ni atile zek room lam chu pan ngalin Seyran chuan kol chu da fel deuh chia ferit chuan idudu chui be theya lom aron ti ngala Seyran chuan ka u ka bia atia ferit chuan Seyran chu chua chal ngalin Seyran chuan a hlau dewa ferit chuan vin zekin Yusufa a hmu em ti chu zot avau che em ka ti khan ayi tia inin hmu ka du lo thu ka soya mulo turin min tiam boka mai chana hmu kher enge tulna ingai via wa mi bialpa hlui chu te chu tia Seyran chu ngoi du to bi khau lovin pelin chungchang chu soi chuak ve ferit chuan ke chuan a tira changin engkim ka shil cheya mido theile rin tlak inilo ilaka that ka lo chwa ve te kha ka ti swalani ati anin hnia lai chuan in hnuai lama zanria kil tur chuan an thutlang to orhan chuan sultan bula ferit te nu pa han kau tur chuan ati
Sultan chu chavin ferit te in hau thoma sha chuan kongka chu kik lovin orhan abula chuan anin hau na salutuka ka kikri an she theilo atidaya. Pu ber chu ron chuk manin ferit te nupa anom lauti mu chuan alung oi lo hle. Ahun taka zan ria kil chu an chung ko ti dan le hun vong digmi ani awang chuan angai poi mu hle a. Ferit te chu ron chuk thain ferit chuan ngei dam chu dil. Halis chuan ka dam chung zongin he dokan hi ka chut hnuah tuma nan kil to ngai lo. Ti in thinrim takin gulian le ifakat chu melin Seyran chu he chung ko dan shil chatur chuan ati. Orhan bula chuan ifa pa te nupa har sat ne chu ithiam lawani nang hian enkol chaturi ni sin. Ti in thinrim takin dokan chu chua san zui. Ruman le hnu chuan ferit le Seyran chu anin hnial le. Tlom zog ni du lo le. Mani to ka dik inti veve an ni boka. Anin kar chu a chenhe viao. Yusuf chuan Seyran chu laron text le in an pahnih thlalak dun chu the dara aron vo. Seyran chu hlau thong hle in Yusuf chuan alaron ti buai chun zomarin om hle. Kazima chuan a chian te somin an ina chuan chu ei turin an lo kala. Nupui bula chuan Susan chu kai thola kormoi nai tak ron haro se ati. Esme chuan makati hle. Kazim chuan enrua man nange anei chu shelo. Fuat te nupa lo langin asuman chuan Seyran chu akhongai thu soya. In shengai lo veve in nei tirin chung kwa din turin an ti niya a har sadon masin ati. Fuat chuan a mangai tak nupuya anei thei chu van nei a in ti thu chu lo shil ve. Asuman chuan fa an nei thei don lo wangin midang chunga anin ngat angai don ania ati. Fuat chuan chu lam chu soipui du lovin movie en puya chuan a som dei. Kazim chuan a in leng te chu besiam siamin Susan chu thleng seng tur chuan kovin la te chu playa nuama tifal thei hle. Ferit chu mu thei lovin Seyran chu en renga. Puan te chu sin chat tirin enge mo chuan amol. Orhan mutuilai chu hotel lama changa kol dongin Kazim te apartment a music an play ring lutuk chuan complain tu nga in midang atimu theilawa. Apartment biak po na tura Orhan a number a oma wangin thom ti zoi tur chuan a ron shil. Orhan chuan kanom na anilaw ma se ti dan kalaw zongange ti in Kazim chu vakol. Music ti top tur chuan ti in kol chu da zui mak. Kazim chuan a chian te laka mual phawa hlawa wangin lem te chu chang zuya. A chian te chu ho zuin Kazim chu ang hlak. Orhan a chu mani pa te zara thu nei ve mei mei te chu tia. Zinga lau ni chuan ferit chu thoveng takin nakal tur chuan a chuaka. Abidin bula Seyran chu a chuake mo pon lam mi an lau kal le kal lau thli thlai ru tur chuan a cha zui. Chia lo hau chu mani to ka buai hlom hle in siam tu nu po a che buai le to viao. Chia lo tlangwal pakhat chuan a thlan film chuak te chu a lo shuk saka. Anin mangai tlang ve hle. Hetiang chung kolian ni hausa en kol tu chia lo te hi ha chin hle in chung kwa topin in chung chuan en kol mei china. Chen nan mang zuin zinga changa zan thlengin an taksa a ol man meu ngai lo. Seyran chuan Yusuf chu kolin eng thila nge min vo le tak ati. Yusuf chuan kanin mu le ma chu an te pa ka kir lawang min mu du lawan ni chuan kan thlalak hi ka post darang ti na vawa. Seyran chuan ti dan tur chu shemei lo. Pi hataki chuan suna chu kovin korhak tur chu peya. Seyran te ina leng tura insiam to tur chuan ati. Pu ber chuan Latif chu kowin ferit te nupa in kara chuan engang buai na nge an nei lo en thlatur chuan atia. Master chuan ferit kutliam chu en damdoina vein en tir tur chuan atia. Ferit chuan chula tilaw. Master chuan ichan hnuah chau a hlut na sia ti du mi ti in ferit chuan master ban le lam to lo chu en. A soi zia chu shemeya damdoin kal tur chuan a chuak zui. Pi hataki hau chuan korhan in chu thlengin ro puyan ti hlom hle.
suna chu zamril rudawin chu ina chuan atira tur zawk ania. Ferita le achungte ama entura anlo kallaya coffee tray a thlau tumte ngai to alet lo thei lovin alu she lutuk chu atludona. Fuat chuan lo dang manin an kut in chelai chu asuman chuan alo mel deuh. In chung chu lut tlangin nu hau chu an ti tia. Latif chu pu ber kauturin a chau. Halis chuan asuman chu engea an to ti zot. Asuman chuan a chat to viau thu chu shilin library lama an kalangai wangin fuate nu pa chu an chuak zui. Pu ber chu chuk thain pi hataki a mu chuan ading renga. In siam chavatin chibai chu buk. Midang zong varanda lama an chuan nu chuan pu Latif le pi hataki chu an lawin koma. Anin biak dana chang chuan an zam dun dewa. Pu Halis chuan Istanbul chu nuama ti em ti chu zotin pi hataki chuan an te palet vat ka du to zok. Nang chuan nuami ti to viawang chu helai muna kumtam taki cheng to a ati. Chu thu soi chuan in mel dunin alan dan chuan an chat lai hun an hun kal to a an pani in kara hian thil engemaw tak chu a thleng to nge ni. Halis chuan thu dang chu soin Seyran chungchanga chuan an lut. Seyran ka mu masak ber khan inulat lai mel mu anga ka in ngai ni atia. Pi hataki chuan ka tunu nen kan din mu nai nang lo hi chu thilom tak ani ati zuya. Seyran chuan a u chu an room fan puin a u chuan nuamati hle. Ti in enge thleng Seyran chu zot. Yusufan an pani thlalak post dara avona message chu mu in. Seyran chuan zanin hian karilru ka siam fel don lo ani chuan poisak anei don lo ati. Suna chuan heng buai na hi ka thiam lo ani ti in anaw chu nema. Yusuf chu kol tumin kong ka puilam chu pana. Fuat chu ron chuak lolin aphuna salutuk chuan a phone ken lai chu thlau. Fuat chuan iwa zam na sa thei ve aron tia. Susan chu fiam zuin Susan nui mel chu cha ti mel le. Nui moi ati thu chu shilin Susan chuan lom thu a shil maya. Seyran bula chuan ferita u naw pa run lang thuta ka kol le thei lo ati. Seyran chuan ti dan ka ngai to nge chungai do na ni atia. Ferit chu abidin chuan ron shwain ferit chuan holova len thoven adu thu chu soi. Susan tenu fa chu an hoa an kalyam lai chu pu hali chuan a lo thlir zui reng. Seyran chuan Yusuf chu kolin a lo kal thei lo tur thu chu vashil. Yusuf a chuan dakar khatsia ala nga kanga a lo kal lo ani vei chuan ati tur chu ati yang aron tia. Seyran chuan du thlan tur nei lo gulian bula chuan lam chu siamin chua dan tur chu dap zuya. Ferit te chu tlan thovengin security pakhat chuan Seyran chua thu chu ron shil. Ferit chuan ngoi renga zui tur chuan ati. Seyran chuan Yusuf chu va mu in thindim takin karon kal to boka thlalak kha delete ngal ro ati. Yusuf chuan pe in Seyran chuan anin biak na le an thlalak hlui zong chu a delete veka. Nangma mutur che hian lau thong reng in ka omasin she chuak se ka chunga thil thleng tur te hi shiat pakhat ma i nei lo ati. Yusuf a chuan du thlan tur ka pe chea tani na mi i du chuan kan tlan bo thei renga lo matia. Chutia anin hia lai chuan ferit chu ron thlengin a thinrim lutuk in sum zo lo chuan Yusuf chu aron nek thal topa. Abidin chuan Seyran chu kara shwai tumin ferit le Yusuf chu anin swal zui. Seyran chuan ferit chu ron nam sonin Yusuf zok chu a in hliam na saman le. Chuti lai mek chuan in lama Latif chuan thil thleng engkim chu pu ber ne na alo thlen. Yusuf chu an tep lama Seyrani bialpa ani ati. Seyran le ferit chu Latif chuan alo thli thlai ruk ve renga wangin an buai na chuan pu ber beng thlengin anin chung boruak chu shiata chak to hle. Halis hian engtin nge Seyrani chunga thuthluk na asiamang episode dot leya kan en haule chau donya chuti ma zong chuan RemPham'Ly YouTube channel thlir tu te mangcha le vek u.